Pasaltha Hrangchhunga Bunglina an zinga patling lo tel ve te chuan eng pawh ni se hei zan thil te a ni si a, a hnu hi chhui nghal ang tih pawh ni ila a vawk la tu ber lah a khuang cher bo hmak mai bawk nen vawk ruang hi hlawm ila khawvar lamah hnuchhui turin i thawk tha leh zawk mai teh ang u khai an han tih chuan vawk ruang chu zawnin an kalpui ta nghal a. Khawvar tan tirh chhak lam tlang atanga nizung rawn inkhawh thla sum mai te chuan zan lamah enge khawtlangah thleng tih hre ve ni awm tak chuan chhum lei vak nizung ina a rawn chhun fuhna lai te chu nizung thlar atang te chuan a khaw chho chiai chiai a. Khawdai vela sava hram chiah chiah thin te pawh Buarpui khua chuan sahrang hlauhawm tak an hmachhawn mek a ni tih hriatpui ni awm hrim chuan thawm chhuah lovin a rehin an reh tlawk tlawk mai a. Lalpa Savunga pawhin zan lam thil thleng a han hriat chuan an khawvawk lo latu chu rinthiam harsa a tiin a zak tawn tawn a thir hriam thil hriam tak hmanga vih luh a nih dan leh a kaw chhung zawng zawng te chu a lo inphawrh fai vek mai tih te chu a hriat chuan mak a ti em em mai a. A kaw chhung phawrhna lamah thisen far hmuh tur a awm lo tih an han sawi te chu a mak a tiin eng sa nge ni anga eng takin nge kan khawvawk chu lo khawih ang tih chu a hrethiam bik lo hle mai a. Pasal tha hnuchhui thiam Zalawra leh Valupa Kaihhruaina hnuaia vartiana thawk chhuak tlangval rual te pawh chuan an sa chhui turin vawk a hnuh tawpna hmun an zuk thleng leh hnu chuan chiang zawka a hnu hma te chu bih tha lehin nizan lama an hnu hma lo hnut chhiah bak chu hnu hma thar han hmuh belh tur an van hle mai a. Zalawra chuan val upa Rolura chu melh run pah chuan Vawk khawihtu hian sul hnu han hnutchhiah a nei duh miah lo mai hi chet lak dan min ti khawr riau mai. Khawmite ngaihtih that nan tal thlang lam khamah hian kan zuk lut thla hrim hrim mai dawn em niang tiin a han rawn a. Valupa chuan, E, kan pasal tha in tha i ti ang ang chu kan suk thlek dan ni rawh se tiin tlangval hote chu chet dan tur a han hrilh nghal a. Khaile, helai ruam awih lai hi Tial bawnga pa seno neihna mual thlenga inzar pharin i han hrut dawn teh ang u hmiang. Kan chhui tura hi enge a ni tih kan hre lova, kan hriat loh avang hian fimkhur taka chet tum ila, kan tuam tur ruam awih laiah phei hi chuan fimkhur luat awm lovin kan vawn tur a te a rinawm leh a rinawm loh en hmasain chet kan tum dawn nia. Puk leh lunghnuai thingkung thlengin hmuh hmai neih miah lovin mit kan len tlang vek dawn nia a han ti a. Chutia thu val upa in a sawi zawh chuan tlangval ho pawh chu insem darin mahni hma zawn zawnah chuan eng sa nge an chhui tih pawh hre lo chuan phur taka insem darin ruam awih lai chu an tuam tan ta a. Hrangchhunga Zakapa leh Lalngura te chu inzuiin Fimkhur tak chung chuan an piah lama mite nena thawm inhre reng chung chuan ruam awih lai chu an pan thla ve a. Zakapa chuan a thiante hnenah chuan, Kan hnuchhui laia chu khawchhungah te hian tui deuh te hian a lo la mu mai lovang maw? Ransa pawh a nih ka ring uk lo ve a, nui kur kur chung chuan a han ti a. Lalfapa Lalngura chuan, Ni e, hriat thiam a har khawp mai. Ransa chu ni se hnu hma eng emaw tal hi hnu hma eng emaw tal hi chu kei pawn a hnut chiah ka ring a, mahse mihring tih a ni ti ngawt dawn ila vawk a khawih dan leh a kaw chhung thisen far miah lova phawrh thei chu mihring hnu hma chu a ni thei a nih theih a rinawm loh hle bawk si. Ramhuai te hi a ni mai lawng maw nui huk pah chuan a lo ti ve bawk a. A thiante thusawia lo khi sung hrang chhunga chuan ramhuai vawk kaw chhung ei a han ti zauh a, an thil chhui laiah thawm chhuah lutuk rem bawk si lo, nuihza bawk si, insum bawk si nen an nui dir leh tlak tlak a. Ruam awih lai thui fe an kal hnu pawh chuan thawm danglam leh hnu hma thar engmah hmuh tur an nei lo tlang hle mai a. Chung ruam awih lai lungpui hnuai leh puk lo awm te chu an bih ngun tlang hle mai a. Awih kham an la kal chhuak an la kal chhuah hma deuh chuan an thlang lawka tap chhak tiat vela zawl lo awm chu hrang chhunga chuan zuk hmuhin chulai zawl laiah chuan a thiante chu chawlhpui tur chuan a tawlh thlakpui nghal a. Zawl chhete lo awm chu zuk thleng thlain an thil hmuh avang chuan hrang chhunga chu a ding chawt mai a. A silai chu hum nghetin a hawi kual a hawi kualna lam apiang chu silai kawhmawr chuan hawi ve zelin a mit chu a len kual nasa hle mai a. A thiante pahnihin an hma thil awm chu hmuhin an mit chu an len kual nasa ve hle mai. Chutia an mit an len kual viau pawh chuan phai phek hnah thlifim thaw ina a chhem phet hliau hliau bak chu han che zeuh hmuh tur an nei lo. An thil hmuh vawk ek thar lam leh Tlai lama vawkina chaw a ei a pumpui a mi ni ngeia chu an han hnaihin an han bih chiang leh deuh a. Vawk pumpui vawk pumpui chhunga mi ngei a ni tih leh vawk ril bawh thau perhte kung leh thang bawn vela lo kai nei nuai te chu an han hmuh chuan nizana Pu Chhuna te vawk latu khan helai hmunah hian vawk kawchhung hi a ei a ni tih chu an rin dan a ni a. Mahse helai hmunah pawh hnu hma dang ke hniak emaw perte chawr pal tliahna tak nial pawh hmuh tur awm leh ta mai lo chu hriatthiam harsa an ti tlang hle a. Hrangchhunga chuan, Thiante u, engtia han tih chi nge ni dawn? Thawm kan chhuah mai dawn em niang hei baka hnu hma hmuh chian tur hi kan nei chuang lovang a a han ti a. Zakapa chuan, A dik kan au ange tiin ramri au chuan a ring thei ang ber chuan an au ta rawi rawi a, thawm lo hria apiang te chuan lo chhawnin rei lo te ah Hrangchhunga te awmna lai pawh chu an rawn pawh thuai a. Hrangchhunga te thil hmuh chu rawn hmu ve in a ngaihna an hre lo tlang hlawm hle mai. An thil chhui lai chuan thla neiin a thlawk thei a nih te an ring ta rum rum mai a. Val upa Rolura chu lo tawng chhuakin A hei naute u, kan thil chhuiah zawng hma kan sawn tih zawng a lang reng e. Eng pawh ni se, kan thil hmuh hi lal leh upa te hrilhin i chhuak chho phawt ila, tukthuan te kan bar zawh lamah kan vawiin awm dan chu ngaihtuah that leh atan ti mai teh ang u a han ti a. Khawchhunga lo awm te chuan an tlangval te vak chhuak thuhawn chu ngaichang chung chuan lalmual chu an mawi hmur mai a. An ran vulh te hi sapui hian a lo laksak ve zeuh zeuh tawh thin a, khawtlanga an buaipui chang te pawh a awm fo mai. Mahse, tun tuma an ran vulh khawihsaktu sapui nge a nih a, mihring nge huai rau zawk pawh tih hriat loh zet hi zawng a mi tha a mi tham dan a dangin in lo nghak te pawh ram lama chhuah zai rel lovin Lalmualah chuan rinthu sawiin an thu khawm zuk mai a. Val upa Rolur Rolura hote Lalmual an rawn thlen chuan an thuhawn ngaichanga mipui pungkhawmte chuan hremasa ni inchuhin tlangval lo haw te chu an rawn zim hnai tuau tuau a. Mahse an thil hmuh leh hriat te hi Lalbeng a thlen hmaa mipui hriata lo sawi hi mi kam tam nih an inhlawh tir thin avang hian Lalthu ngaichang tur chuan tlangval hote pawh chuan an lo hrilh zung zung a. Lalsavunga chuan an val upa chu luhkapui sangah ko chhovin an hnuchhuiah sawi tur an neih ang ang te chu mipui hriata sawi turin a han ti a. Rolura chuan an thil zuk hmuh chu han uanpui vak tlak a nih loh thu te Vawk kawchhung inbun ruahna leh perhte leh thangkung vela vawk ril bawh thau lo kai nei nuai an zuk hmuh dan te chu kim takin a han sawi a. A thusawi tih tawp nan hnu hma dang lam hmuh tur leh an thil chhui bera an thil chhui bera hian khawi lam nge a pan an hriat loh thu chuan a thusawi chu a ti tawp a. Savunga chu lo ding chhuak lehin A eng pawh ni se chet han lak vak ngaihna a awm lo bawk nen. Khua nun zah a ngai anga nizan bak kha chu a rawn che leh tawh lo turah ngai phawt mai ila. Zan lamah erawh kan tlangval ten khawdai vel hi veng ta mai se fimkhur tlan erawh kan tum dawn nia a han ti a, inchhunga a luh hnu chuan mipuite pawh tukthuan. Bar turin mahni in lam chu phur lo zet chuan an pan ve ta hlawm a. An sahrang buaipuina atanga ninga vel a ral thleng mai chuan hmasawn harsa an ti tlangin zan tin khawdai khan remchang uluk taka an ven an veng chung pawhin sahrang tihbai awm tak chuan an ranvulh te chu a duh hun hunah a let thei emaw tih mai turin Pu Chhuna te vawk a khawih atang khan awl zan reng reng a nei lo mai a. Khaw mipui te lah an ral ti sawtin zan lamah phei chuan dailenna hmun mahnia pan tha ngam pawh an awm tawh mang lo va. Chutih lai chuan hrang chhunga te thian dun pawh an meng rimin zan tin deuh thaw tleivarin khua chu an veng hi a ni ta ringawt mai a. Tlai lam thimhmul thlade tirin kawlkil lu chung zawna ni tla um lut tura a det seki raih lai chuan mang ang au thawm an hre ta tlat mai le. Thawm hre pha china tlangval leh pavalai deuh te chuan chu tlan chhuak nghalin an thawm hriatna lam dilkawn veng lamah chuan hmanhmawh takin an tlan duk thla pur pur hlawm a. Thawm chhuahna hmun an zuk thleng chuan Pi Mankungi fapa Mi pha zan lo khawtlang ina an hlimpui em em a chu a zanri ei zo inthiar tura a kal lai chu ṭe a ṭe thawt mai a, a bul vela in lo awm mang ang ṭe thawt hria te chu rang taka tlan chhuak nghalin a nu Pi Mankungi pawhin ṭe thawt thawm a hriat chu a fapa a ni tih hriain rang taka tlan chhuak nghal vatin an thil hmuh avang chuan an lo au tuar tuar kha a lo ni a. Chutia Pi Mankungi fapa zanri ei kham daileng tura a chhuak ta kha a deilenna hmun tur dai a zuk thleng tep tawh tihah chuan ransa nge mihring a ni tih pawh hriat loh ruang am lian em em mai chu dai tam atanga lo zuang chhuak chuan Mankungi fapa mi pha zan lo khawtlangin an hlimpui em em Chhumpuia chu bawh thlu rawkin a lo zuan chhuahna lamah bawk chuan zo em em hian a lo zuan luhpui leh a lo ni a. Khawmi thawm hria a thleng hmasa ten chutiang thil te an hriat chuan hmanrua engmah keng lova hmanhmawh thil a tlan chhuak an ni bawk nen dai a han luh a han pawh mai chu an hreh tlang hle mai a. Chhumpuia dai a zuan luhpuitu in a zuan luhpuina lama a zuan luhpuina lam chu thawm chhuahin lungin an lo vawm ngam chauh kha a lo ni a. Hrangchhunga chuan chu lai hmun chu a zuk thleng ve a, thil awm dan te a hriat chuan a sahmima chempui tliam chempui hriam tle ver vawr chu phawrhin Chhumpui lo zam reng reng suh tih leh dai a zuan luh chu a rual ta mai a. Tlangsam bawn pik kara thisen lo far teuh chu hmuhin thlang lam fawvai paih paih kawr kham awih thing hmun lamah chuan Champuia ruang chu hnuhthlak a ni tih hriat tak hian a lo phe thla sun mai a. Hrang chhunga thinrimna chu mei alh ang maia inchhem vamin a chempui nen chuan Chhumpuia ruang hnuhthlakna ngaw chu a pan ta chher chher mai le. Ngaw chhunga han dai lut chiah chu a lo thim ruih mai a, mahse hrang chhunga hian a hma zawng zawng pawha a lo hriat ngai loh. A thinrim mitmeng dekalh atang chuan thim zingah thil a hmu thei. Thim zingah pawh thil hmuh theihna mi pangai tena an neih ve loh chu a nei a ni tih a inhre a inhre chho tan ta a. Chhun eng ang takin a mit chuan a mit chu hmang thei lo mah se, ngaw chhung thim hnuaiah thil a han hmu thei chu mak a intiin, Khua vangin ka chungah zah ngaiin min hual a ni ngat mai le. Khua vang te u, he sahrang ka beihnaah hian a tawp thlengin min hual teh u tiin a rilru chuan chu thu chu a chham mawlh mawlh a. Fimkhur taka ngaw chhunga tawlh thla zelin a thil chhuin champuia ruah chhumpuia ruang a hnut chhuh a hnut chhiah duh miah lo chu a thin a rimin a thinrimna chuan a lungphu chu a ti rang zawih zawih hle mai a. Engtik lai pawha vai chhuah mai theih turin a chempui ken lai chu a hum ruh sauh sauh a. Chutia fimkhur taka a hawi kual lai chuan a thlang lungpui lo ding tauh lurh bula eng emaw phe zeuh chu Hrangchhunga chuan a zuk hmu a. Lungpui lam chu pan nghalin sakeiin a thil seh tur a veh ang maia fimkhur chuan a rah tur a rinawm leh rinawm loh te chung lamah thil tawng tur a awm em tih melh pah chuan a hma zawn lungpui lo toh lut chu a pan hriau hriau va. Lung selutiat vel leka lo pawng ngah chuan a ke vei lam hlangin ṭhingṭhi titih chung chuan lungpui hnuai chu a zuk lungpui hnuai a zuk bih chu Hrangchhunga chuan a thil hmuh chu mak a ti ngei mai. Nang hi maw kan khaw mipui ralṭia min lo siamtu chu lo inring rawh ti rilru chung chuan a lungrah chhan aṭanga inkhawh chhuak zawkin chhumpuia kawchhung phawrha lo ei mial mialtu sahrang dangdai tak mai chu a zuan thla zawk mai. Chu sahrang dangdai tak mai chuan chutia chhumpuia mal chunga thu a chhumpuia kawchhung tui ti tak maia a ei lai chu hrang chhunga lo zuang thaw thla fuai chu a lo hre hman ni ngei tur a ni. A sir lamah chuan a zuang phei zuk mai a, mahse hrang chhunga chem vai chu a thlawn lo a ni tih hriat tak hian chu sahrang chu ring lutuk chuan a ṭe ta vak mai a. Hrang chhunga pawh chhumpuia ruang bulah chuan a bawk thla rawp mai a, mahse rang taka lo tho chhuak leh vatin sahrang lumsawnna lam a va en chuan engmah hmuh tur a awm leh ta tlat lo. A hawi kual ngial pawh chuan che eih thawm hriat tur a awm ta tlat lo mai. Hrang chhunga thinrim chuan a chem ken lai hum run chung chuan, I va tlawm hma ve, i ngam anih chuan lo chhuak la, min rawn bei ta che. Mi inring lo lai bei ngam tawk lek ami i nih, eng ransa huai fa chuam pawh ni la, I lu khan sah lam a mawi hma chu kawlkil thleng pawhin ka zawng dawn che a ti khawk ta rum rum mai le. Tlangval rual chhumpuia ruang zawnga rawn inthawk thla ve mek te chuan an thlang ruama inhrosa au ri an hriat chuan hrang chhunga aw a ni tih an man thiam nghal vat a, aw lo chhuahna lam pan chuan meichher eng hmang chuan an rawn inzui thla mek a. Hrang chhunga awmna an zuk thlen chuan hrang chhunga amah chauha a lo awm leh chhumpuia ruang a pum atanga a kaw chhung lo baw nuai an han hmuh chuan Zalawra chuan, E khai, hrang chhunga chu nangmah chauhin a law i lo ni a, enge hmuh te i nei hman em? Hmeichher te kan la kai hmasa la kai hmasa te tein kal kan rawn siam hman hma thei lawk lova a pawi hle mai a han ti a. Chutih lai chuan khawchhung lamah lam kal intirin chhumpuia ruang chu hmuh a nih leh an zawn haw tur te chu an ken tir a. An zawnna tur hlang chu thenkhatin an lo buaipui nghal vat vat bawk a. Hrangchhunga chuan E khai Kulawr, kan val upa te leh pasal tha te thu ngaichang hman lovin ka liam thla ngawt mai a, min hriatthiam mai ka ngai a ni. Chhumpuia ruang latu chu helai hmunah hian ka zuk nang a, mahse a hriatna tha zet avangin a him rih tlat mai. A lehpekah zawng him damin a chhuak tawh hauh lovang a han ti a. Zalawra chuan a bul vel meichher enga a han en chian chuan chhumpuia ruang atanga hlam hnih vel hla ah chuan thisen thar lam tak leiah leh hnah chung vela lo per tuar chu a hmuhin hrang chhunga melh hupah chuan, E khai, pasal tha chuan kan sahrang chu kut i thlak hman a ni maw? Helai hi thisen a per chuai mai, a thisen te chu sahrang thisen chiah chiah a ni e, a thang nghur mai a han ti a. Tlangval thenkhat te chu Zelar awmna lamah chuan tlan phei nghalin hnahthel chung vela thisen lo per chuai te chu an han hmuh chuan Hrang chhunga huaisen hrang chhunga chu huaisen an tiin an sahliam chu khawi lamah nge a kal tih te chu en lehin an thlang lawk a, changel hnah ah te chuan a thisen te chu a lo kai nuai mai a. Sahrang ni si, lei lamah thisen thlauh lovin chung lamah hnah leh changel hnah vela thisen a thlauh tlat mai chu mak an tiin An zinga lo awm ve Pathlawi Rotawta chuan, Heta tang hian a thlawk anga changel kung hi a thlawh khum a nih hi a han tih chuan thenkhat te chun lo nui kur kur hlawm a. Chhumpuia ruang chu Val upa Rolura chuan puana khuhin hlangte an siam peih fel hnu chuan an zawn chho tan an zawn chho ta a. Khuaah chuan Khuaah chuan Lal upa hote chu inhmukhawmin awm dan tur chu rel thiam harsa an ti viau mai a. Lalmual lama lo nghah lo nghak ngawt dawn ila ruang nena lo haw tur an ni bawk si a, an ruang neih lah Dilkawn veng lamah daih a ni bawk si nen thutlukna han siam dan an bang bo tlang viau mai a. Upa Sawiluaia chu lo tawng chhuakin Lalpa ka lo rilruk mai mai danah chuan Chhumpuia hi Sarthi phuma kan phum tho hmel a, a ruang nghahna turin in lamah hian Lalmuala pungkhawm ho nen hian chhuk thla ta zawk mai ila a tha lo ang maw ka lo ti rilru a, kan inphum zawh lamah te chuan kan chet lak leh zel dan tur ngaihtuah a Lal in Kan chuan kai leh nan pawh khua a la tlai chuang nang ka lo ti a a han tih chuan upa thenkhat te chuan Hrangchhunga phu pu thusawi kha kei pawh ka ngaihdan a ni e an lo ti tliar tliar a. Lalpa Savunga chuan a nih leh kan pasal tha thusawi ang chuan i kal mai ang aw. Nang che mipa i aw ring tha deuh. Muala mipui lo pungkhawm te kha han hrilh mai rawh a han ti a. Tlangaupa Thanglawra pawh chu rang taka chhuak nghalin Lal leh upa te thuchhuak chu mipuite chu a han hrilh a. Mipuite pawh chuan Pi Mankungi te in lam chu an pan nghal a. Lal leh upa te ho pawh chu Chhumpuia ruang hmuak tur chuan an rawn thawk chhuak ve nghal a. Chhumpuia ruang chu khaw chhunga an lo luhpui lai chuan Chhumpuia nu leh unaute chu an lo tap rawih rawih mai a. Chhumpuia zawntute chuan Sarthi kawngkapuiah an zawn lut ngai lo tih hriain car lam kawngkharah chuan hlang chawp chuan an indah lut ta a. Mipui ri luih luih karah chuan Lalpa Savunga chu lo ding chhuakin Sahrang tihbai awm tak laka an khawmiin nunna an chan avanga pawi a tih thu leh lusun mek te chhungkua a tawrhpui thu chu a rawn sawi bauh bauh a. Chhumpuia ruang an hlawm dan leh he sahrang chin awm zet chanchin hi mipuite hriat chak a nih thu lo sawi lehin an awmna hmun hi thihna inthla a zarna hmun pawh ni se an thil tawn dan chu helai hmuna sawi mai tur chuan a han ti a. Val upa Rolura chu lo ding chhuakin, Lalpa, keini ho hi thil engkim a thlen fel hnuah zuk thleng thla ve chauh kan ni a, Keini aia zuk thleng thla hmasa leh chempui nen chauha kan sahrang huaisar zet hmachhawntu tlangval huaisen kan nei tlat mai a, ani hi thil thlen dan sawi turin ka sawm mai dawn e a han ti a. Mipui lam chuan chu tlangval chu tunge tih hre chak chuan an lo ri mur mur mai a. Savunga chuan e anih chu, ani chu tunge? Sum hmun atang khan Chhung lam leh pawn lam tena kan hriat tlan theih tura ringin ring leng lawngin lo sawi teh se a han ti a, mipui lam pawh tunge lo pen chhuak dawn tih ngaichang chuan an reh thup mai a. Valupa chuan mipui zinga hrang chhunga zak lo tawm im reng lai chu kovin le hrang chhunga kha he lamah lo chho teh le a rawn tih chuan hrang chhunga chu zak hmai sen ap ap chung chuan sumhmun lam chu a rawn pan a. Mipui lam pawh chuan Hrangchhunga thusawi ngaithla chak chuan an ngawi thuap a. Hrangchhunga chuan han sawi tan dan chu a hre lo hle mai a, mipui hmaah la ding ngai hek lo le. Ka zuk kal kha lungpui phenah a lo awm a, kei aiin a lian a, a hmel a chhe fe bawk a han ti phawng mai a. A thusawi uluk taka beng dawh meuh lo ngaithla Thawk pawh thaw ring tha ngam lo te chu an then ta thu mai le. Ramsa angin a tin a kawm ve lo va, khawng hmel deuh, hriam hmel deuh hi a ni. Chhumpuia dul a tina a zai thler lai ka hmu a, a tih lai chuan Chhumpuia nu Mankungi chuan, Awi ka duh thei lo ka fapa tiin a rawn tap chhuak rawih rawih mai a. Thenkhat nuihza bawk si, an hun tawngah Nuihna hmun a ni lo tih hre bawk si te chu dul khuarna tulin mahni thut hmunah chuan an eu an eu mai a. Lalpa Savunga pawh hrangchhunga tawngkam thiam lo lutuk chuan a nuih a ti zain a langsar laiah a lo thu kher bawk nen a kuta a hmui hliah pah chuan a hnar lian leh hrawl zet mai chu a hmet a hmet ringawt mai a. A chang leh bang kil lam mi hmuh lohna lam nia a hriat lam chu hawiin a nui khi sawng sawng a. Val upa Rowler chuan. Hetiang chuan a fuh dawn lo tawp mai tiin Hrangchhunga beng bulah chuan kun hniamin, I duh tawh duh tawk phawt teh ka lo sawi ve leh lawk ange a han ti a. Hrangchhunga chuan Rolura chu enin ka la sawi zo hleinem a han ti lai rut a. Val upa chuan aw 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 a pawi lo ka lo chhunzawm tawh mai ang a han ti a. Tikhan Bunglina kan han chhiar zo leh a, Bunghnihna kan chhiarah khan thenkhatin Bunghnihna ka hmu zo lo te tih comment lamah khan kan hmu a, kan delete lo va, zawng ngun leh deuh ula in hmu mai turah ka ngai.